Cái video anh tu zawngte in zawai in chi bai vek ule ton tuma chuan kan phone atanga midang phone SMS te phone call tele thil dang dang vain ruk dana kha kan soi ve thung dona ama sapperin hemi tan hin application pakhat kan mamo anga tuna mi hi kan ve en thlak ruk tora te phone kan install dona ni Play Store atangin SMS from PC hi kan han install anga kan install zawngte open akan kal ngalang okay akan click lenga alo kan click ang alo bok click leng alo bok ang click leng tikhan helai hi an Gmail account ran lang halta tichon an noya complete setup a hen kan kal le ngalang jo click lenga yes akan click leng tichon helai achung tlang dot pathuma ten kan kalanga setting a hen kan lut ngalanga tichon photo upload te kan do en thlatel du ni chuan tikhan a zona khan kan zu click kewnga alo kalanga tikhan kan back lenga tichon helai a hen phone lem lo lang zoka te hen kan zu click ang tikhan kan en thlak tur te phone chu kan va khoi zota tichon kan phone kan lut phei ve le thung kan lut ve le thunganga kan phone tangin Google Chrome kan lut anga Google Chrome kan lut zo khan helai search bar a hian kan han lut lenga heta hian my text tikha kan search don ani my text tikha kan han search anga tiang hian lo lang ta chon my text a hian kan kalanga helai achunga hianin sign in ke lo amta helai hianin kan sign in anga ke chon kalo sign in sa to wangin tiang hian SMS te ka lo lang thlang hal tur mai ni heti lai hi an phone chunga SMS zong khati hin ron lang vek ta ne chon phone call kan lo en du ni chon heti hian phone call aka aran lang ve chau don ta ni tuna chon message chau kan le adu wangin message chiaran lang ta an kan du zong kan zu click chuak zai to mai don ani atiang khan mi phone te kan ven thlak du zong kan ni chang khatiang khan kan tianga kan ben thla zong to mai don ani clear to te ka video like saka min lo subscribe sak ze turin kan som tak meu chu ani lo me